mishing ti thei sang berle ro pui ber chu mani in thei ngila midang te ta na in pek pum hlum hi ani ama ang bokin episode ma salam thil thleng te kha han thlir le le ma saila sawen le a thien te chu ato pa chuan purifying demonic lotus flame ram chunga an lut ta ma se nightmare illusion fok la om tak chunga chun an tang halani he illusion technique hi demonic lotus flame hian a master masa jinliang yaw seng hne tangin azir chuak ni inalang jinliang yaw seng chu demonic lotus flame lo thunun to tu ani vani thak takin a bodhisattva heart thil ti thena mangin sawian chu illusion atang chun a heart chuak theita chumin nuwa master yaw law po illusion atanga a chhuwa theinan a pui bok a to pa chon an thian dang tenen an in hule ta ma se malaman pan je lai chuan demonic lotus flame fire slave tam tak chuan an ron beya in beina haw tak tak an ma chon nuwa holian taka an lut ta chuta chon mi chak em mai sawian ale a thian te zong aya chak jok chu an tok ta ani thil mak tak chu he pa hi an ne ta em an ti line lo tho chuak lein a ma aya hlo om jok ora aron chua tin sauklan kan mak chu aron tilang ngal bok chu mu chon sawian chuan mak at ti hlea a chan chu an kan sauklan kan mak ngei ani wang ani chu fire slave chala chuan kan mak alo lan hu chuan a chakna chu ale tam takin apung ta chak takin ian telama a x a failian jet mang chuan slash attack hlom tak a chhuwa chuya sawen ni bidang te chu an thlok dar ngal veka zian chu a char zui ngal a chan chu an jinga chak ber ni a hriat awangin ma se 4 star do seng level ve tho eldar gunan hai chot alo pui vata zian nen chuan an be ron ta zian le gunan hai te hi 4 star do seng early station nia an be mek pa ero 4 star do seng late station nia ama ero chu sauklan mak a activate awangin a chakna chuna satakin apunga 5 star do seng atluk pha ani chu wang chuan zian le gunan hai te chuan an hnelo hlea an hnunglama an tollet ve a chu fire slave chak tak chuan ax weapon mang chuan attack hlom tak chuin zian le gunan hai te chu tha tumina belia ma se rang takin sawian chu an ma alo dinga senior to pro ti pa chuan sawian chuan aklan kan mak chu aron activate ve ta chu chuan fire slave chak tak chu ati top ngala chu fire slave chuan chu chin chen a mu chuan achunga hriat na engmo zat ati harani fire slave chuan sauklan member ani empty azota sawian chuan za takin a hming chu sawian ani thule sauklan member ani thuwa hril ngala ma se chu ti lai chuan fire slave chu nati takin aron out chuak ta thut meya atak sa chunga chuan chakna chi hrang pani le chiat na chi hrang pani anin sual boy ni angwein alanga chu energy pakhat chu purifying demonic lotus flame thil ti then atanga lo chuak ani ti achiang hle chu ti lai tak chuan gunan hai chuan chu exken tu chu sauchen ani mei thei ti aron seya historic record ta alan dan chuan sauklan thla tu pakhat sauklan bloodline nei tu aoma ahming chu sauchen ania mi chakle hming thang tak ani bok tin sauzona kazen ani bokaron tia gunan hai thu soya hriat nu chuan sauchen chunga demonic lotus flame thil ti thena chu na sa jokin aron punga chu chuan sauchen ngai tu na chu ati boina sa zual hle a x chu avai kol ta chiam maya a in thunun thailo awang le aklan member ti nat adu lo awangin sauchen chuan a blood x chu hlataka apaya sawian chu a hlata om turin ati bok chu ti la chuan sawian chuan jinglian yaw seng demonic lotus flame nei tu ina anut chia fragment atak sa chunga om chu a hre chuak ta sawian chuan sauchen lam chu apana akut chung tang chu sauchen a chal zona chuan ada a kum sang chuang an ancestor lo thunun to tu demonic lotus flame thil ti thena chu pai chu atum ta chumi hu rei vaklawa chuan sawian puina in nightmare illusion miss thil ti thena le sauchen tak chunga fire slave sil chu abota ani sauchen harfim hu chuan sawian chuan
ancestor sauchen chu za takin chi baya buk ngala sauchen chuan sauklan tin huna zo ala an klan chu an himin an laro puireng tura alangai ani sawen chuan ancestor sauchen chu hun rei tak chunga dimnik lotus flame thununa hnuaya a omani ti soin an sauklan chu dochi continent ta hian thilti thenaro pui tak nei le sauklan ro pui tak angin an om to lo ti a hrila ancestor sauzon ina alo hril to zongsong chu a hril ve le a an dodi bloodline chu zoi zoya atlak niam hnuwa ancestor sauzon an dodi level lu chila tuma chu sauklan chaklo lai tak chuan hun klan chuan na satakin an bei thuta chu wang chuan atopa an sauklan hroi tun hunung ber ancestor sauzon chu indona athita ani ma se van ne thla takin ancestor sauzon a sol chu heavenly tom chunga ala om reng ani chu huna kalu chuan ancestor sauzon chuan a chakna la om chu mangin sauklans dodi bloodline chakna la om chun chu a hena a pe ti a hrila sauchen chuan akachen sauzon chu hunklan ten an that ti a hria chuan a thin rim na sa hlea chu indona kara chuan sauzon bulading tura a omlo awang chuan a thiam lo vek ani ti soin ain pu ta sawian chuan a tong thlamuan ngala chu tiang ngai tu lo turin a hrila angai dan chuan hunklan thil ti thena hi ana salu tuka nangpo om mala engma adang lam lo mei theya tia sawian chuan tuna thil poi mo ber chu chulai hmuna tanga tlan chu na tur kong zon ani ti asoya chuwi hnuwa sauchen hena chuan demonic lotus flame omna hmun chu a hria em ti azota atira chuan sauchen chuan a sei hrehle a chan chu sawian hi purifying demonic lotus flame challenge turin ala chaktok lo ni in angai ma se sawian a mitmenga tumruna a top thlenga be tumna a hmu chuan sauchen chuan a chuang hle a ama po a hoi senaril ru chu alo chuak le a sawian chu ama ngein demonic lotus flame omna hun lampan pui chu atum ta ani sauchen chuan demonic lotus flame riam lairil ber lampan chuan ian ali a thian ta chu a hroya chu hun chu lal in ro pui tak ma se hlom tak ang mai ani a ngai tu phak lo khopa chakle lo om chen na mun ang mai ani chulai mun an thlen hnu rei vak lova chuan sawian chuan building chip sang taka mi pakhat thu chu a hmuhala chu pa chu lung oi mel takin alo nuya sauchen chu a faka a fire slave hian a fire slave ni turin bithar du om tak tak enge mozat aron hroi lut ti asoi he pa hi demonic lotus flame ania a melan dan hi he ama demonic flame ngei nei tu jinglian mel angin aron langani jinglian hi kumtam tak liam ta khan thi to ma se he a flame hian jinglian a illusion technique hlom tak chu a mang thiama jinglian a mel angin human form a ain thak thei hialani purifying demonic lotus flame chuan buang changin ama a hne theiani chuan demonic flame chu anta ani don ti a hrila ma se an hlo cham chuan an jingami tu main helai hun hi nungchungin an chua san ngai lo wanga tia chu tianga soi hnu loka chuan pressure na tak chuan an vai chuan an orbit ngala sawian ti lo chuan chakna hlom tak chu tur chhuat tumin an beina sa hle ma se sawian chu aril ru a ha dam me hle an chevela thil thleng zong zong chu illusion thil tak tak lo mai ani ti asoya chu ti ro chuan pressure chu a top ngala a thian te chuan makan ti hle an thil ton zong zong chu a tak tak angina langa sauchen nge point illusion ni in a shelo sawian chuan an thil hmu tam jok chu illusion ani thu le he illusion hi a hlom hle a chan chu thil tak tak nen a in zom tla ta wangin thil tak tak le thil dik lo thiar than a har sa hle ti asoya gunan hai chuan sauchen po hi illusion mai ani empty azota sawian chuan ancestor sauchen chu a tak tak ani ti asoya demonic flame ina asiam illusion chu an inti boitir zelani chuan atopa anni nge po a fire slave an ni ve ang ti a hrilbok sawina soifian a hriat nu chuan demonic flame chuan angai event ta hlea sawin hena life na thil om zong zong chu illusion mai ani ti aring tak tak em ti azota chuti lai tak chuan demonic flame chuan tlan chuan a kong zong zong chu ati top ngal veka demonic lotus flame sa tak chuan a hwal bet ngal vek pok ti chuan failian takau chokin chu chuan van bo ruak chu aron tike soma sawian le a thian te lampan chuan chu failian tak chu atir thangala pressure na tak a chua zui bok sawian chuan
illusion me ni ti soima se chu tiang thil hlom takan mu chuan a thian te zong chu hlo nei nang khata lau thong takin an mani invena atan defensive barrier an siam hala demonic flame chuan lung oi mel takin alo en renga heti la hian sawian chuan a thian te hena he hi illusion me ni thua soinon le a chu illusion thil ti thina chu an mani ril ruput manga ain ngat ti rilin an hlo po le an tan chu a har sa jok don ti asoya demonic flame chuan nui chungin an thina turina pan mek lain chu tiang thu chu tu main an ring lovang ti alo sei failian tak chuan an omna chu aron su ngala nasa takin apuak ta ani demonic flame chu anui suka sawen le athita chu tu ma an lo in hliam re lo chu mu chuan demonic flame chuan makat ti hle a sawen chuan har sat lo mel tak hian akut jung tang pakhat mangin failian tak chu anor leta chu chuan lai boruak chu ati danglam le vekani chuta sawian chuan demonic flame chu anui zata thubeng cheng tak soi tu chu demonic flame tak ni lawin a projection illusionary body me chau ani ti a hriat thu asoya mi zong an thlamuana chu illusion atang chuan an zalen to ti an chian hnu chuan sawian chuan a chal chu a khoita a stream of blazing red energy jinglian ina fragment an hu chi atanga lo om chu alo luang chuaka boruaka chuan sil chak tak a siama chu chuan demonic flame chu atimang ang hle a chan chu sawian an chu tiang sira siam chu rin hlel ro lovin nightmare illusion breaking silani chu illusion ti top thei tu silani demonic flame chuan mishing mai chu tiang technique chu engtin nge a hriat thei ti chu a hre thiam thei lova chumi chungchang chu a zot ngala ma se sawian chuan chan le tumna nei lo purifying demonic lotus flame projection of the structure sang ber lampan chuan sil chu a thla ta sil chuan building pumpui chu a khu ro chuan mun pumpui a chuan crack a dar tran ta reilo te a chuan illusion breaking sil chu a puak ta demonic flame projection le illusion realm nge po chu a cheta vekani chumi nu chuan sawen te chuan mei puilo chhona an huta demonic flame realm dik tak chu an thleng ta chumi nu chuan pol dangami te point illusion chu an lo chho san ta an chau mel hlom hle yauklan mi te po an lo thlenga tin hunmi siang kai ruai hall of source member te po an tel hunmi siang angmi chak tak point mu mangra phlak tak chu dolet theilo ani ti apoma purifying demonic lotus flame chakda chu ngai tu phak lo khopin alo thang chhota ti a hre chuak ta ani sawian chun midang po illusion atangin an lo tlan chuak vek to ti asoya demonic lotus flame chu an ma chhon don lo ti asoi bok chuti lai chuan noilama mekma me al hloma tang chuan tawar lian tak alo chuaka energy mak tak lo luang chuak zuin demonic flame chu anei tupa jinglian mel puin alo lang ta ahma ataksa illusionary body ain a chak jok ti a chiang hle ora hlom le chak tak aron chua zui boka chu tiang thil ti thena na sa tak chu an hu chuan mi zong de chuan ngai dan in angan nei ngala demonic flame chu lai phun atanga an chua ti rani chuan central place chu ati chevek thei hialang ti an sei chu ti lai chuan demonic flame chuan sawian chu a en renga midang te chu anga isak lo sawian hena illusion realm chu engtin nge ati chiat thei ti a zota chu thuan hriat chuan ancient clanami te chuan mak an ti hle illusion realm kha sawian ati chiat mo an lo ti a ma se sawian chuan engtin ma chang lo chumi nu rei vak lova chuan demonic flame chuan a chakna chu a chhuwa le a doseng level hnuailam chu a fire safe ni tur point an tling lo ti soin banseng level chin hnuailam chu demonic lotus flame energy wangin an pok dar ngal veka doseng level cultivator chin chau an dam ta ani saujen chuan demonic flame chakna chu 5 star doseng late stage nen te khin thei ani thulo soin a chakna zong azom khom phei chuan 6 star doseng expert nen po anin el thei ti alo soibok demonic lotus flame chuan saujen lo po fire safe tam tak ala nei ti soin chapo tak chuan chung a fire safe te chu a ko chuak le a anjinga chaklo ber chu atniam bera 1 star doseng level an ni atam jok hi doseng 3 star level an ni bok demonic flame chuan ni zat me zet hian kum sang khat dana demonic flame domain silna
a chia ta piangin mihring a tak tak chiar sen lo chu a chunga an lo lut thin ti asoya a to pa an vai chuan asala asiam vek ti asoi bok tin tuntuma po tiang chia chu a thleng le don ti arila chuta om zong zong sawen po tiamin a fire slave thar an vek don ti asoi bok chuti lai tak chuan ngoi renga thil om dan lo thlir reng tu hun bi seng chu aron tong ta demonic flame le a fire slave te chu an ma ni chawa hne the an ni lo thu asoya chu wang chuan mi zong zong tho pui turin a som ta hun klan hi dochi continent a polrin tlak lo bet anga hriat ni ma se athu se chu adik mel hlea en sing klan dang tam tak chuan du thlan tur dang a om lo ti hria in an thlopa skymanson alliance member tele go clan member te chuan sawen thutluk na chu an nga ka sawen po chuan demonic flame thil ti thena ti top nan mi zong zong tran puina an mamo ti hra chiang hle chu wang chun sawen po chuan a topa chuan hun mi sengan demonic flame le a fire slave te be ho tura rotna siam chu pomatum ta ani chuti la chuan purifying demonic lotus flame chu alo nui suka nakin loka asal lani tlute thil ti thena in zom khom chu eng ang taka chaknge ani don ti hriat a chak to hle ti asoya ti chuan legendary demonic lotus flame sauchen ang bi chak tak po thunun thei chu an ma chon don ta ani ma se heng an siang tlanami mi chak tak tak chakna in zom khom hian chu tiang thil ti thena rap thak tak nei chu an hne thei tak tak angem tin sawian hian eng strategy nge a manang humklan te ro manna fing phakar tak thin laka invenan iana te hian he tho ho na hnoya hian eng thil emo an ro man mai thei a hnuwa thil thleng tur hriat i du chuan preview na ka da hi ve nang che comment a hian a link ka da e